ai cũng ta mi te chuan ha tin re tho ti rin rim takin an chong na sa hle a sala an om chumia chuki be kuma tang lo te hen chapak mai alo tianga ni ma sala faro chuan he rai nau piang ni pa te chu ti bun se te rin thu a chwa ti chuan nau te chu anu chuan bo ma da in lui kama thai rom zing a chuan a da ta a faro fanu chuan bo chu tharin nau te chu a en kon ta a nau te pinga chuan mau sia sa a mau sia chu lo tham lian zelin ai gupta gal fa pa ang mai chuan a om ta a ni khat chu ai gupta mi pakhat hian hebrai mi a bolai chu a ham ta a chu vele mau sia chuan ai gupta mi chu vitlumin le ya thum ta a chu thu chu alo dar ta khangin mau sia chuan lavin midian lama kan chita ani tin mau sia chuan midian lama chuan apu che thora beram avenga pathian ka hore baba thlen chuan nim buka lalpa vantir kau hi bei alin aronin nara mosi run mai su khai I phei khok te kha phel ro I din mun kha lei thinam mi mani e ai gupta rama kami om te chu an shi om zia ka renga an out hom te chu ka lo shia an lung nei ne te chu ka shen renga chu wangin kami Israel tha te chu ai gupta rama ta shwai chwa turin ti ram che Mosia chuan tin lo na le a kwai sen lo na zong zong asuya ma se pathian chuan ka om puyang chen a ti tu in Mosia chuan ha zong kha nai lo kan chan thei te chuan ni em